Mizo khua Falkawn kan han anh lâu về là kan han phẳng về là maintenance it hello em mai ni hey in ti pala oldon tlat che thei mai bung thei mai chu tiang deuh vek chu nia maintenance eng ma om lo bak dustbin om lo hei hi poi dustbin te da se arem te reng nen ti hian lu man a oma lu man kan choya chu wangin a maintenance is one thing nge tura ka ngai agriculture po hian an enkol uluk lo de wani he chu antina tourist te han hroi te la angai na om lo in tina bol lo om nur zol buk la khi tam lutuk bok chon a chung vel hi chu a kai tre man hain in hi alo thim om lom tim ma yang hey ateng te hey chedon a khai chelutuk la oman hi maintenance ber thalo chu zong chu ni mai hey dustbin po lo thing an phun an eng lo na jok an hum hal na jok ni ka hria hei heng te ma se hey dustbin an phang ta hlau zoka dustbin an da lo chu fu lo ani lal burasai lo 1848-1933 Mizo lal te zing ro pui le ming thang British point an ngam lo hi zo faten kan theng hil ngai lowang phuntu tribal research institute art and culture Mr. I Ching honorable minister British kutan lo thi ve na sa hle mai